thalak hi an wang ila hi tin nge kan lam ve thin kan soi ve thin ti kha comment section lama te ro soi ve le ula thange ti chuanin hi mizo I chuan tam zawk hian in bachim kan ti khan ta hei hian in kan ser nat na ati dam the tia kan ser dam doi ani an ti boka ti chuanin he thil a hi chi hrang om ve a ti chuanin an lo na chu a ra hian ni ta a then chu hringin a ra in a awm a then chu alu rawng ang chin a ra pawh awm a mahse hemi chu a uk kan ti a brown maw tiang khan ra ta ti chuan hetiang anga ra zawk hi kan ser nat na ti dam the an ti chu ani ta kan ser nat na hi a inang lawa a bikin heng thing hian kan ser chili ati dam the an tia pakhat na chuan chhum kan ser ania a tui khan ei tira a ran ei boka pile kan ser a awm le a chuanin a tui an eia an hnawih boka note kan ser a awm le a a ran ei tira chuan an hnawih le boka chuan tawp berah chawp kan ser ania hei hi a ra chauh ei tir tur ni ta a ei dan entir nan a ra no te in emaw a tui sawrin emaw a then chu hlawhin emaw hetiang khanin ei tira hnawih tur ani chu chuanin hei hi thiang ani a kan hre deuh vek anga tichuan ran lung tur nei chi chingchip khawmual kai kuang tit khawi zuk tih te roll chuk mai mawm tiang hian hman tur ani a a ra den sam tui ina a sehna chukna hmuam hma a khan hnawih bawk tur ani a hring pawh ro pawh tha ve an tia a ra pil meh dipa a chuk emaw a sehna hmuam hma khan in bel tur ani a ra pil leh a pil meh emaw den pawh la hnawih a tuam hnan tur ani bawk ani a hnah pawh hi a tha a den sawma hnawiah a tui in tir a tha a tam deuh pawh a pawilo an ti nih chu tichuanin pem leh panah khiang pil kha an sawr a a me tel lo kha an hnawih a pil kha an sawr tihna ni chu khiang hnai lak dan chu tiang hi ni ta a kawr bal kan tih chin a kantifai a tah chuanin hmawlh kut zung tang tih a vel an kheng lut a tui kha alo chhuak ta chu a hnai an tih kha ni mai ta chuanin khiang me nen a inpawlh deuh pawn a filter ah kha chuanin buai lo tur ani ta ran hliamah te pawh kan hmang thin a chuan khami tui a hnai lak kha bur an lo daw a tichuan an dah tha thin ta kha bur a dah tha in hman a ngaihna hun a piang a hman mai tur kha an dah that reng thei ni hei lei hrui sen tia hrui zam lian leh khawng tak mai a hnah in kawp a invuah ania sawl kiar lam deuh ani a kut phah bawk tih vel a hlai mam tha tak ani a chhip a kha sava hmui ang deuh hianin a zum a tlang sir kha a mam a ra chu thlami lai hrui ding a vuah khawmin taron par ang deuhin a ra a chhungah a chi hi thlin thui tak tak a chem leng thin tia tichuan damdawi an hman na te awmna Mizoram chil chhuak hritlang lawn an tiah khanin a hnah den sam tui hi fian te khatin voithum an ina an hawp a tichuan hliam pan na rana a hnah den sam tui sawr a tha an tia pumpui pan lawnga leh tui hriah chuanin a hnah chhum tui nitin pa vakatin hoikatak khami kha gram zahnih sawm nga tui litar khat nena pawlh kha in tur ni ta tisen sangah a zung chhut sawp tui in a tha a nitin chu in a fian khatin voithum in tur ni bawk ani tichuan hei hi kan ser damdawi ang te pawn an hmang ve ani awm e a zung emaw a hnah emaw khan chu sawp a in mai tur ni a pa vakatin voihnih nitin an in bawk ani chuanin hei hi pawh fan hlo tih kha ania kan hmu deuh vek tawng tam zawk chuanin hei hi a pianah chu buarzi pian ang deuh hianin khup chen vel ani a chuanin a kung hi nem deuh zawi deuh mai ania hmul thip thip a rawng chu thuk vut buak anga pawh deuh theng mai an tih khan ta dim te han pawh chhum phei chuanin mum ril ang deuhin a fan the an tia hei hi a hming an vuah chan pawh ani an tia a kung chhipah hian bawr deuh tep hianin a par chu chumi par rawng chu a eng
ta a par hi a lo ro chuan tlang sam te ang hian a leng chem chem thina a kuang po hi a par hnuah hian a dam rei lo e an ti bok thina tichuan damdawi tan an hmanna chu hnar thi ania a kung leh a hnah kha an nuai saman hnim tira a reh mai thin an ti bawk ani tichuanin hei hi hmeichhe thi putah pawh a hman tlak hle nin ti bawk ani kha kan lo hrido nia chuanin hei hi purun sen an hman tangkai dan ania chumi an hmanna chu taksa chhunga kutin ketin lut rang taka tih dam dan ani ron tia chuan kan ketin emaw kutin taksa chhung a luh khanin an a thin hle a kan hre tiam vek anga chuanin na tur lova i lo awm theih nan heng kan sawi tur te hi i lo ti ve chin anga thlalaka kan hmuh ang hian purun sen pum khat i la anga hi kawt zum pui leng tawkin i ti kuanga tichuan i tin natna lam chu i rawlh lut anga pawnthim hei bandage kan tih ang hian thianghlim nen i tuam hnan anga tikhan zan i mut hunah i mutpui anga zingah i phelh leh anga chuanin zan hnih tih chuan a rawn na leh tawh ngai lo ang chuan purun sen chhunga i rawlh luh khan an a deuh ang kha kha hloh tawn lo tur ania an a rei dawn lo ani tia chuan hei hi feedback a kan hmu a chhiar tur tam tak a awm a hemi lo ti ve chin ketin lut kan tih kutin lut kan tih te hian pakhat chuan a lo ti ve ni awm tak ania hei comment na a ti ve a ka tih tan zan chuan an a khawp mai a tia a zan hnih na kan tih leh tur chu lak ang hmi ani a tia ka ngaih pawh tha lo rum rum zawk a tia a that hmel kawp mai ka tia hei ketin lut kutin lut nei chuanin hei hi lo ti ve chin deuh chuan hei hi kan hmu nga hei eidu ang em em a eidu suak kan tih te pawh kha ni mai lo mi aw te ka tia marawh chu a hre deuh te pawh hi in nawm chuanin heng te pawh i lo sawi ve le ula tha awm e kung leh a hnah pian hmang hi eidu nen a inang em em a leilung a zirin a san zawng a dang lam thei bawk a a kung a to chi ni ve lova a zik pui ah kuang pui nei na parin a rah thina a rah chu kut zawng pui tia vela a in a te deuh a a hmin rawng chu a eng dala chuan mu tam tak a pai a eidu rah ang bawkin a ei thei a a thlum ve thung ani damdawi a thatna pumpui na kawtchhung na kan tih ang te santen benvon santen pangai tan pawh tha a zun inzung thatei lo tan a tha bawk a khawizuk ah hian aichal emaw eidu emaw hi khawizuk ah bul bal a rawt sawm a hnuai tha lutuk e an ti bawk ani chu chuan kan lo chin chiah dawn nia hei hi hrui vankai an tia vankai hrui an ti bawk a vankai hrui maw chuanin damdawi tan a thatna chu hrui chhum tui in thin hi ti sen sang leh siksir tan a tha a tui sawr in thin hi thin lian tan a tha bawk an tia hei hi naupang tan a tha bik leh zual an ti ni chu hei kan hmu em a thlalak hi hei hi vankai hrui vankai an tih chu ani kan lo chin chiah dawn nia bawk ana chuan hei hi voiui hrui ania a pian hmang kan sawi leh zawk anga hrui zam chi ani ta a hrui zawi leh fei tak bahra ngul nei a zam chi ani a chuanin a hnah hi in vuah a tlem a tung sawl ani a a bul leh a lai a kiar deuh a chhip a zum zak thung ta hnah mam leh nem nek nawk tlang sir mam tak hnuai sam khawih chuanin a rim a chhuah a ui le thin a kan hre deuh vek anga a zik no a sen duk deuh ani a ram bua kan tih ang hi a bawm a dai velah pawh awm thin ta damdawi an hmanna te chu kawkhawh ang chi kaw ṭha lo ah te santen ah te ten sawma tui sawr a in ve mai tur ani ta ni daws nitin chini fian te khat in voi thum kha in hawp thin tur ani ta tem thar thi chuak dan nan a hnah tuam hnan emaw hnuai sawma hnawih emaw a tha an ti bawk a ruhseh a zung hawl leh a hnah kha gram zahnih som nga ve ve pawlin tui litar somnih telin minute somli panga chuan so bor bor tur daih hnuah tel tak nen pawlin hnawih tur ani a han ni tawih leh hana a hnah den som tui hi tui bur anga hmuam tur ani a a tha lutuk an tia chuan engemaw ei huat
luak thei lo tih luak nan an hmang bawk thin ani chu tichuanin a rim hi rin aina lian lo an ti bawk kha hei a that hmel khawp mai ka tia rin lo teuhin hei hi voi hrui tih hi chuan hei hi pan ruang damdawi atana thatna te pan hnah zo pan kan tih ang kha pakhatna chuanin kang a hna leh chinei den sawm den pawlh hi kangah hnawi ila tha antia chuanin a dawt leh chuanin a hnah tuisawr hi hengah te hian a tha antia pakhatna chuan kapuar leh phum nuam lo ah te pahnihna chuanin pem tharah antia pathumna chuanin awmna kawizu nen chawhpawlh in tirin naupang awmna kapuar kawṭha lo leh kawsikah te tha a hmeichhe thi neih dawna na lutukah rul chuk leh khawizu kah an ti bawk ani a dang pawh ala awm nual mai a heitah hianin chuanin kawsikah a hnah leh a eng chunpawlh a chi tlem alh tur ania chuan a hnah leh sawhthing chunpawlh pawhin an hmang thin bawk ani pan hnah te pawn that nan lo nei ve leh zel ani